ram hnuaiah khawtlang mipui leh tlawmngai pawl ten nupa bo han lo zawng mupa mi pakhatin pukomna kwa a hmu hlawm mai reivak lova ui pahnih a hruai te chu an lut thladuna an va pawl thuak hnu chuan tuilo awm chu hmuin an din dun khol hemi hnu hian ram hnuaiah han chuak chho lea a neitu pan a rawn hmu chuan che chang lova dingin han lo in melh renga ngai that lo na em nei lovin a hruai haw dun ta ni a khung hran hnu pon che chang lovin han la in melh renga in chhunga luhsan ui pahnih chuan thawm dang lam tak an rawn chhua an thawm hria in a neitu pan haven fianak chuan an taksa halo inzawm trial mai anin lua thara musician tim ron langin an chung ko thalak hlui uluk takin aloena a bialnu a chen pui tur ni bok maili pindana hlim mel putak hian a ron luta anin thar lom tura ron kal an thiante ron zom ve turin tim chu hril reivak lova tim chu pindana tangin a chuak phei ve a mi an lo tam phian mai maili nen hian anin lei chin na ti het zual turin chen dun han tum to ni timan a thiante bula maili nen anin ton dan le an hmalam hun tur vel phur taka soi hnu chuan arin lo devin maili zokin a pasal ni turin halo som thuta timaham hei lutuk chuan chan ngai namaya hrelo maili zak deuh chu ading wata ma se timan a som na chu apom thu a hril ta thawani zana timana bialnu hnena chuan ngai damadila ma se maili lung aoi theizan lo min tizak khop mai idu lawani chuan tuna hian kanin kar ti top maila tha ka ti hati deuh maka timan ngai dam dil lein a hmangai zia hril zanlaya tim chu maili phun deuh mel thoma hara khuma chuan midang ve tlata hriatna hanei a rizai a keudek deka chuta peiche pakhat hian halo mel karin timamu hil haron har chuak zawk tim chu anin kota atei chuaka mailin an bung ro thar tur halo thiar lut ve mek bok timan man ruwa haram fel vel lai chuan in chung lama thilrim chezet thian aron hura a chho ngal vat arim hriat chu ceiling atanga ron chuak ngei ani ti hriain anen fianak chuan sazuthi an mei in thlunzom vek aloma pakhat chu ala nung nge ram hnuai lama sazuthi rim chezet te chu apaya mailin engtin nge anom ti hriat zawk lo tin timan engtin ma chang lo chuna maili chu anna thar zom turin an khuwa elementary school a avakala an english teacher turani ansar jamie an thataka lo dong songin coffee hanin duna anin kom ngai ngal phian an chanchin an soidun hnu chuan jamie hi an thenom loka cheng alo ni renga nakina kan khuwa hi kalafan puidon cheunia tin jamie chuan swasan zana timan ati thin danin amut ma chuan a hla phua lai ha boi puya maili hnena internet an laman theiri lo wangin na atho tak theilo thu hril atuka tim le maili te chuan anin bullok ram hnoi chu an fangkual vela thui ve tak an kal hnu chuan kongan bo ti tatlat mai let le na tur kongan zon fe hnu chuan timan bel danglam tak in khai ha muwa luna tur kong niom tak lomin an kal thadun ta ni ruaron surin ram hnuaya an lut thu zela ko kong an sheto box si lo timan a phone phor chuakin me patang chuan an inom na lam chu a hre thei hlawa kal le an tum lai takin tim pu komna atla hol zui athato pa tangin mailin po chhuwa tuma ma se hanal mawangin an pani chuan an tlalut dun ta ni kliamna an tur lo hlawa mailin tranpui tur khol an tum chuan signal anei tlat lo anom na puka chuan midangom ve tlata hriat na neya chua an tum lain ruwa sur reng bok nen lungna la chuan an lon chho theilawa mei chemin ruwa ban ma chu puka chuan oman tum taringot mai tuiom na bula han thuduna an tui hal mawangin timan na tui pai om chhun chu mailia in tira
anin pula tui chu alo in ve thung ho thim don chuan ruala sur renga timan pula tui chu botola dain anin dun lea tim chuan aum tinom lo tu achan chin hala soi chuangai lo hashil tani sazu thi chungchang kha soi lein ano pandeu lain anina thilrim chezet ta sia pindana valunak chuan apa ruang troi deu to bula anu ril rubuai vek to chu halo oma khuma thuin halo langi var zui achan chin shil zo chuan han mu hil duna tim chu mangchia in hati buai le ta maili thi turang mai hian halo thodeu hlopa tim hamangang man le arun thang har hlola maili kai tho ve ngalin anke han nen chian nak chuan alo in charzom plata nati chungin han la sang thei sham ni alo sawar to pu ka tang chuan han lon chuak thei sha mani anke in charzom na kha apil deuh phunga phona map mangin han ho thei ta ni inan thlen nu chuan an identify soka zana anriana achang deu bok nen asil deu thuma wangin maili chuan adar me tira tima omdan hadik lo tlat abialnu dara chuan na takina thama mailin akut lo ben sakin timan ngai damadila ain bol fai ngal maili chu mamolam turina chuaka tima omdan rondik lo le thutin amit mu havar veka ni khoshelavin haum zui maili atlan hlat zel nu chuan konga akwala piangin tim badruma hain the son le dor thina abialnu hian a hip ni om takani banga chuan na taka betin akhur chora reivak lova haron har chuak ta zok mai tim chu halau thong mema damdoi ina havakal tani doktor hena chuan achunga thil thleng zong chu hashil veka anu le panan boral san nuin tim hian riru lama boina halo nei fo to thina ram hnuaia maili nen an bodan vel asoi nu chuan doktorin thakhat liam ta nupa mak tak maya han bodan chan chin alo shil laya mi bote chan chin chu google atangina en kwal ngala maili haron lut deu thut tim chuan mi bo chungchang chu an shil veluama an thalak te chu en tirin kalau thi san che ni chuan social media kan thalak te hi delete vekang che atia an thalak a post nun ber chu a en tir nge chuti lai chuan maili thopui jamie kha haron lang hlola zanria lo kil puin an him tlang viau mai tim te chuan ram hnoi pu ka han tan dan bel chan chin kha han lo shila jamie chuan tun main sa khopakhat rin dan dang lam deu nei hanom thina khalai huna khan an biak inomin leiminin ati chiat vek to thu shil zonrian kil zo nu chuan jamie na hosana tim te chu du tho taka info pin an mui hala in char zom zui maili chuan timan asia ngain avin zeka timan soifia an tum chuan atong angai thak sak du thak lo zanlaya maili chuan thilri deu cher in a hara lai tanon nak chuan timan asam halo huam trun mai maili mangang chuan asam chu po chua ngal mai atuma tim athori do shok timan abialnu sam chu halo dol nual toa har satakin an pot chuak thei sham an thodeu hlopa an lau thong chuan soituran shemai lo atuka chuan tim chu music tour nei tura kal halo hun toa zana thil thleng wang khan mailin chol hadam report turina du le mase tim chuan cancel theni lo thu shilin mailin rail station thleng awatha hunnuam tak mang turin du sakna a hlanani abialnu na tlan san chi atin tima omdan aron dik lo lea maili atlan hlat zel nu chuan tima zual tel chuan na tur rel ron thlen nu po chuan kal thei zia zang ani lo ti hain tha chiang mema a khur deuh hlok maili angai na hazwal zela kein abialnu na thona skula avakal taringot mai maili nen anin mu vele haumdan zong chu shil veka badruma halo shwai lu tuvat
tim chu a bialnu bula chuan a inchhum zo ngang lova a chet sual pui taringot mai reivak lova an taksa a inchar zom lea school no pang pakhat aron lalut zui maili chuan timaka hup sakin na ti chung chuan anor sona anom na chu chuasan Jamie lo om reng toin tim alo birua Jamie chuan no pang chu a chuatir vat mi pa bedroom a hanom bok nen maili chuan han soitur mai a shelova Jamie an shethiam niom takin intifai ro ti na chuasana maili mala thisen halo luang ani in an thlen nu chuan mailin abial pa an khum shepa tingei ron kal min no chua pha thayasin hati zeka timan atel lova haum dan she om ziale ama mona san zia kha soima se maili hathin rimzel boxi heminu hian maili chu Jamie teina kalin ngai dam avadila Jamie an mei che thilani kha ka shethiam lutuk che tin in chunga halutira mailin abial pa nen tun hnaya an boruak that lo ziale ami zedang lam thut wanga halo boi fo to thin te chu a hril tani Jamie an enghar sanna potok se tim chu then reng lo turin hatia anupui aboral to thu halo hril ve bok Jamie an a chanchin a hril mol lai chuan mailin pona tanga lo en thlareng tu tim awa muthuta chuan lam siamin a chuak wat timan ngai dam halo dil mola mailin eng tim ma chang lovin abial pa kut nget takin halo chel saka an hodun tani zana tim chuan nu pabote chanchin kha hain chiang lea chuti lai chuan internet connection haron to deu thut kongkhar ridop thom hriain tim chuata alet thatopa maili kha kongkhara aronin vobein boruaka hakangwa wa mai timan kongkhara honrualin abialnu chuan aron bo hlungal ropa maili chu khur chorin ni khoshelavin alo om reng mai timan natakina beng thuaya aron har chuak thei ram anchunga thil then dan chu an soiduna tim chuan puka han tuin wanga khan ngain kirle adu thu ha soi chuaka ma se mailin aril ruboi wanga ngain kamut sandon che atia pindan shana alut tamak mai akal san nu chuan maili thisen dokana kai chuan tima omna lam aron panzela angaya thalo zual le zanlaya tim aron than har chuan maili mutna pindan lampanin alo tol pheya ain von ding sham chuta maili aron tol chuak vea rap thak taka ding chuakin timpo ain von bet reng thei to lo an kutain suizoma an na tilutuk chu an tre na sadun hle maili chuan na chokna dokan mi chu ban troka aka abun hal rok timpon chuata tla chu halowei vea an ban po shanan tum na sa hle na tuarin han tre dun le ruwa ni khoshelovin anom dun tani atuk zing timaron than har chuan mailin chera halo phuar beta an ban vun hala inzawm tlat maili chuan abial pa chu zuan tulte tea an vun chu ara kholin azai bung ta mia mai anin chen nu chuan mailin damdoina kaladu thu a soi chuaka timan doktorin min pui theilawang tilom lomba se hruaiatum le a motor chabi Jamie tena khan hat havina shia laturin akal sanzui chuti lai chuan tim puka let le turin ain siam hal soka reivak lova azuk thleng thuai maili Jamie tein havathen nu chuan thom hriat tur haum lova video TV a in play chuenin Jamie khan ami pat pui halo neya sa khodang lam tak a soite kha an mani ngei niin pasala nei tak len chuan han taksa han lo inzawm tira Jamie chu a pasal nen pum khata umin aron in lan tani Jamie chuan niwan nei tak kan ni thanbik kan ni hi mi pahni in mangai tak pum khat tak taka kanom thei hi aro puisin an tivela maili chuan hlau le heti la hian tim khan
puka mishing banga inzawm mek te alo hmu chhuaka nupa boral ta te pawh kha an lo awm nge tim tlan chiat tum chu a tawlh thlua mi pahnih inzawm mek hian a rawn lapan them zui a chemte pain alo vai sia puk chu a chhuah san thei hram Jamie khan Miley nena tim nen hian pumkhat in ni ve thei sin mi van nei takin ni tin om dun turin alo thlema abana zai ther sak thut Miley chuan alo neklet thuaya atlan ho ngal konga tim nen anin toka Miley chuan min ron hnai su ati deuh chul timan kanom duna thil thleng tur chu ka hria lom engkim ka hmu vek alo ti vea ma se in hip nana tak chuan a hip dun le ta anin vuan tang dun shama timan a thei tongang lo Miley panin anu puini turin ha soma ngai dam madil na sa hle chuta ron tho chuakin tim chuan ama nunna la katuma a shoka chemte 19 ran chuta Miley thisen chuak na salutuk chau chu a hludeu noka timan duat taka lo koin in chunga pomluta a bialnu chuan a thi san mai don tia hria hre tak chungin aban hiam chu abana an taksa an inzawm ve chanta hemi hnu hian Miley nu le pa an fanu tlo turin an ron thlenga tim le Miley te taksa inzawm to an pahnih melang pu hian kongka halo hon sakani